Ole Ohio hian hmun moi tak tak hmuh tur tam hle a khovel pum hua pa economy lian ber somni pakhatna ni bokin kumsang ni somni pakhata ringot khan dollar billion zaruk somni lai chu an GDP an nge a industry sang pom chewin chungzinga chuan bioscience aerospace lamzer na le kolpitha siamna thatak tak te a oma tin zerna lama po an sangin an changdwang hle a khopui po lianin mishing million som pahni vel lai an cheng ni in an soi Stark County Jackson Township Ohio hian zawo chung ko member paliti po an cheng ve a lang zawo chu chung ko pa ber ni in mingming chen chu no ber ani boka pa ber lang zawo chuan visa ani na rei to hle in US citizen ni na po ani fil thlap to a ma se anu poi mingmingi visa ero ala boin ala fel hlei thei mai lo ani hi tleirolte ani la hian dan lavin chaina atangin US apema heta hian dan phalo chuan rei tak chu om to ma se chuta om chuan anom sak jok ba ka eizon na konga po ol som jok chu aring hle a hewang hian kumsang ni pakwa khan asilam adilta a asilam hi a omzia ber a chuan mi an rama tanga an ma ani emo an chung kotana pui thei nat theina emo indona awang emo a ramdanga an tlan chiatin an dil thina an dil na chu pomsak an ni hlo chuan an tlan chiat na rama chuan dan ang takin anom theiti na ani ber mingming hian meditation jikhat falangong ti chu ati thina wanga an rama om atana a hlo om thu soin asilam chu adil ve a heta falangong hi meditation ti dan chikhat dikna zaidam na le mani in hne na zerna ni in kumsang kha chakwa somkwa khan li hongzian a muchwaka chumi hnuwa minol pui man ve torin kumsang kha chakwa somkwa pahni khan a chop chuak nge ti chuan falangong ti chen po an pung chak hle a hei hi then kha chuan chandam na chan theina ni in an soiboka maktak main a muchwak tu master li chu banga te kaltlang thein borwa ka te ain ti kang theini in an soya hei mai ba ka azertir na chu chandam na chan anin be seiwanga chiar le zer thin an tam hle a amai ro chu Chinese sarkar ero chuan he thil hi angai theilo hle a kalthla om tak ani ti in kumsang kha sakwa somkwa pakwa khan aban dei nge ani ti chuan mingmingi le lang zawo ti chu hun engma chen anin ngai zon hnu anin nei tange nge a anin nei hnu kumrei lote ya fanu pahni nein a upazok jojo ini in ano pangjok minga asli ti in an phwa boka asli hi December ni somthum kumsang ni som pakhat khan piangin January tha kumsang ni som pasari khan kumngami aron ni a heti hun lai vek hian mingmingi le lang zawo te chuan not kentona eng Chinese cuisine ti restaurant nein an buai theile a amai ro chu an sum do na ti changtlon chu an du ber ani awangin chunjom zel tu chuan an thei top an chhuana sa hle thin tin an restaurant ate chuan Chinese restaurant tha a menu ang zong te po om ve vekin review te po an dong thabe le thina chunga te chuan thlatin chung kwa an kal thole an thil siam an eje thin tho te po an customer then khate chuan an ziak lang nge hengba ka hian an thil siam de chu atui thole athiang hlim tho te ba ka an delivery po arangin an na thok te po in customer te an ngai sak thiam chin hle tho te an ziak boka an nu pa po chu an customer hlun te chuan an ngai na sotin an thil cha an nga pa te chuan an lo ti pui fowa chumi pa chuan an fano te po chu an biak ve fo ba ka an chai fiam vel thina ma se hetiang khopa restaurant changdwang thale mi te faktak hi voile khata tla chengal vek tur chuan awi om hle ome mu phak lo china chuan zawo chungkwa chu an boi ro hle a an restaurant chu an na pui ber ani awang chuan rim takin na an thok ani ber heta hian an fa ti ai po a boi pui zokin an fa ti chu an thla thlam hle thunga atopa phe chuan an fanu te pahni chu new york a api te bula thon phei tange in hetia an thon phei hnu hian an na a chuan a hma aya na sa zokin an bur thei ta bok ani ti chuan October tha kumsang ni sompanga khan an fanu upazok jojo ipo chu api te in atangin anu te hnena chuan aron letli a ma se hetia omhmun an son kwalna lama hian anima ana thil chen than thalo tak tak te ching chawin anu le pa thote chu a oi thadu to lo hle ni in an soi
chuti mek lain an fanu no pangzok asli po chu an hne na om ve le to in ani po hian anu le pa thu a oilo awak le an hna a an boy em awang chuan mingmingi chu a thin che sot le a chung a thin rim na le boy na te chu an fanu no pangzok asli chunga chuan leibo thinin angai theilo em ema hengba ka hian langzawo po chuan anu puile fa te chu kutlak ching chho zau zawin an chung ko boy tak chunga chuan lal a shot ani ber amai ro chu January ni kwa kumsang ni som pasari alo thlen chuan heng an chung ko boina kan soite hi nep te chaw alani ti tilang turin zawo chung ko chunga chuan thilrap thlak tak thlengin an ke cheta hial mai hemi zandar kwa hian zawo chuan 911 kolin an nu pa a an restaurant a an boy la ya an fanu esli mu tholim chu an restaurant hnunglam atanga a chhuat nuwa aron let le to lo thu awa soitamaya ma se maktak main anin biakna ngai thlak chuan liang zawo chu fanubo pu anglo zokin a hlo thon lo hmel hlemaya chuta chuan a fanu chuan winter coat purple le leggings a hak thu soin an fanu upazok jojo school atanga alam hnuwa po esli chu alamut reng thole an hmu to ber chu darnga ani thu awa soiboka alandana chuan darkar nga lai an hmu to lo tina ani chu hemi hnu hian 911 lam atangin alamunge ani ti chianna video emo an nei lo zo ani te po chuan liang chuan kumruk chung restaurant a chuan an om to thole CCTV an la nei ngai lo shim thu asoya tin school atanga jojo I alam hnuwa restaurant a chuan boile ngalin anin ti fel hnuwa SDN tura an vakal chu an hmu to lo thu asoita a heta hian maktak main 911 operator ne na anin biak engmolai phei chuan anui de hukin a hriat nge hengba ka hian liang hian anu pui mingmingi le afana upazok jojo ite po ina SD mulai chu an hmu vek thu asoiboka hetianga me cheno pangkom ngami lek SD bona hian an veng chung mi puite chu a thong na sa in azon na po a state pum angjong huapa nei ani ta hiala heti lai hian police te chuan an restaurant bulvelte anzon lai mekin veng chung mi puite eroin deal park le an bulvela ram hnoya te chuan an lo zong ve boka hei mai ba ka athalak te chu tukverti na te tarin mi puite chuan an la thotak hle ani ma se asli ero motor awang hle thung chin shat lawa bota asli me cheno pangkum ngami hi arwal pui me cheno pangdang te nen anin anglo hle a arwal pui kumngami te chu anja zum thin hle lain ani ero atong du in anel om em thunga tin an restaurant pia loka thok pakhat phei chuan ni tin an restaurant a akal thin thole anna atanga aba hnu a chuan homai lawa asli zong tora a tho chwale tor thote asoya heta tang hian an veng mi puide chuan asli chu an ngaina in an ngai lu hle ti a hriat thei ome police le sheriff department ten nasataka anzon mek lai po chuan asli zong tora kalti po an pon khombel zel boka hetia asli zon loi ani la hian investigator te chuan engi motal hnu man hu chia chuizui tur hmu anin be se wangin restaurant lam chu en thain an cheta a chuta an zon lama chuan an hmu tum ai rap thlak le motor po a an rin phak bak chu an hmu tatlat mai restaurant dang ang bokin zao chung kwa te restaurant hian fridge le freezer lian pui an chauka chuan nein he freezer a hian mishing alu chwa the nge a chuta chuan an freezer bula banglo kaw deuh chu investigator te chuan hmu in abak chu phuivek ma se police chuan freezer chu norson dewa enchian chu tumin heta hian bangkwa chu no pangle na toklek ani awang chuan police chuan an hlau thong ro hle maya achunga an valua an han enchian chuan bangko chunga chuan chibur lian tak lo omin chubur chin an han hon chuan an hlau thon ruk angein asli chu nona nei to lo ti hria taka alo tom chu an va hmuta hlol mai restaurant enchian ani la hian mingmingi le liang zawo te chu an restaurant bul hnaya omlo tura ti ani awangin asli ruang an hmuto ani ti po chu an lo hrive mai lawa ma se police ten asli ruang an hmu atanga minute somni hnuwa man ni in annu pa chuan a hran ve a thu zo fia turin an lata ani ti chuan liang chu thu zo fia hmasak jok ni in darkar khatlai do thlir a soi kwal phota ma se a hnu a chuan in pong tangi in a fanu upazok jojo skula awada a alet le hnu chuan anu pui mingmingi chu
an fanu no pangjok SD chunga chuan alo thinjim hle maya hetia a thinjim em na chan po hi SD chu kumnga ni to ma se mania zon le ek thiar tura zertir alani lo awangin adai para chuan a zon ba ka a ek wang ani thu soya heta hian anupui mingmingi thinjim chuan SD chu a hmai a hnek thuain atlu chuan chhuata alu atauta a chutia alu tau hnu chuan harsa takin thok ala ta ko ka ma se chutia omlai chuan boipuin CPR te apia amai ro chu a hnu rei lote a SD chu a thi tak thu a soita ani chumi hnuwa anupuin an fanu asoi saklai chuan a om ve rengim ti an zo chuan a om ve reng thole a hmu vek thuwa changin SD thi hnu chuan an hlau thong lu tuk chuan ti dan turte an ngei to ngala 911 an call ani chuan an fanu chu ti palthil thuwa tha ani na awanga man ani chu an hlau box inen ina da top ai chuan ti in SD chu restaurant a shwaya a mutna thina a ujo zo in a hmu tura mutir chu an rel fil li a heta hian SD mu hil anga an lan tir chuan nakina bo anga an report huna zo i chuan a hmu ngei thu a soi thina turin an ti ani ber SD soi sak ani a chhuata atluk lai chu jingdar kwale minute som panga vel ani thu liang hian soin arwang song bol dan tur ero atu zok ngei to chwange ani a hria to lo thu a soi bok ani hengba ka hian liang chuan a fanu zo i chu mido theile do soi rwal po ni lovin kumruk chau alani a SD kha athi to ti silavin amua ngain thil thleng anga kan ngai tir kha kumruk mi lek tan chuan thudik poma pomlo chi ani lo zo in amhu ti kan shat no chuan SD chu arim chhalo nan plastic boma da in freezer bula bang chunga kan dali a chumi zo a chuan police chu kan kau chau ani amai ro chu SD zong tor hian mi zo chuang thok chuakin an zungang ti le heta thu zo fia tur le polygraph test kan nga yang ti hi kan ring phalawa kan thil ti hi poi ka ti a ka in thiam lovin ka ti paltak zet ani ti in asoi boka hetia nga ain puan ta ka chuan thil lang cheng ta em chu liang le ming hian an fanu ruang an bol loka an da reng chung chuan restaurant a an ei tur te chu an siam le char thauti na ani chu heta hian SD ruang chu mu chhuani lovin an nu pa chu mani lo ta se SD ruang chu engtin nge ati le zelang tia liang an zona chuan ani chuan hal emo phumbo emo tuipuya paibo atum thoin a changa tin maktak main zona zo ani chung zong hian liang hian a fanu thina awanga atorna pakhat ma tilang lovin a fanu ruang an song boldan a soilai te chuan she om ti mel pu in alang lawa chu mai ba ka a fanu chu achang chuan mishing angpo a soilovin thil nung lo emo ran en kol satli ang soina ang chuan a soi fo mai le ngala chu mai lani lovin a fanu thina awanga poi ati ai chuan man ani chu poi ati na atilang fo bok ani ome hengba ka hian liang chuan kanupui hi miswal ani lawa miswal chu ni se nupuya po ka nei lawang SD kan thon bo le talo kha engkim apoi zota ani ber new year ka kanubula khan kan thona ma se aron le hnuwa kan bula komkhat a om hnu po in mania zon le ek thiar ala thiam lawa kha khan kanupui thin ati rim thin ani tia a soiba ka anupuin afanu asoi saktan na chu new year ka tanga aron le hnu re lo tia ani thote asoya tin anupui miswal ani lo za chu an fanu zo inung chang thaje atanga a hmu thei reng thu a soitel bok ani heti mek lai hian mingmingi po chu thu zo fi ani lai chuan azam lo hle a ati ra chuan a fanu chu a thatani ti po chu a soidu mai lawa ma se thu zo thia tu chuan i chap lo ti ka sia engma nei ka nei to lo mi tui po ka nei to lo tia ka hne na i soi kha mingming i fanu a thi ti tia a chho chal hnuwa chau ain pang thadu ta a chuta chuan ani chuan a hna a boy thole chuti la ya a fanu SD en cheina a api atlo hnuwa aron let le chuan thu a oilo em bok awanga a thinrim hle thu asoya tin a fanu a tha dan an zo te chuan olsam takhian ka thata a thi ani mai ti ti a changngal zatin restaurant le in chung thil zong ka boy pui vek anga ya kut pali ni lovin pahni chau kaneya SD chunga khatiang thil ti kha ka du dan ani biklo ma se a inven sen vek theilo ani ti in asoya heba ka hian a fanu a tha nu chuan a pasal chu ti fel tura ati thu asoi tel boka ti chuan mingmingi le
liangzau in puan na le esli ruang char ani baka an restaurant evidence an hmuti awang chuan an fanu thin atanga ni hni na January ni som pakhat kumsang ni som pasari khan tual thana a rin hlel awangin man anita a chumi hnuwa Misilion Municipal Court inlan tura kauni in heta hian an chung thu rel ani zuya mase hetia an thu boy pui ani la hian chaina a an thlo bodei hlona awang hian bel theina man po million nga ve ada in mingmingi hian tol thatua pu ani na chu rel ru chian kwan lo wang jok ani ti in a phana sa hle a mase Stock County prosecutor te chuan a thiam lo na apom ani chuan ti palthil thua tol thatia an char jok tor thu an soi hnuwa chau apom ni in an soi ti chuan kumsom hne pani chung lung in tang tur ti ani a atan hun tur atan zo hnu hian chaina a thon le tora achung thu rel sak anita ani thu nei tu te chuan esli chu October tha kumsak ni som panga a pi ti hne na tanga aron le hnu chuan alu le akong chin chunglam taksa te chuan kut ator na satle thu soin heng ator na te hian a thloka hliam nei tirin ni khoshilawa a om hnuwa chu a thi zuina chan ani ti in an soya heti mek lain county prosecutor John Ferraro ve thung chuan mingmingi chu a fanu thina enga ma ngai lo angin langma se a fanu thina ero ti lui ani lo ti evidence atanga hmu ani thole he thilpui tak thleng hi nu afa ne na inzom na tak la nei ngai lo thin thok thu thil ti ani thu asoya he me baka mingmingi defense attorney chuan an restaurant chu darkar tin deuh tho in hong ang ani awangin mingmingi chu a chau thei hle a heng hian a thin ti chhia in chung boin zong chu wan doi thlak takin SD zawo thina thlen tu alo ni reng maya tin mingmingi chu a fanu thina chuan lungai in mitin te ngaidam na angin thu asoibok ani heti la hian liang zawo ve thung ero chu tol thatu ni lovin a fanu lung phu chol to chu tinun le tumin CPR te ati tima se arwang ada thatpui awang le evidence ati chingpen mai baka aze pui bok awang chuan anupui nen an thiam lo na chu a in tluk deuh hle a ti chuan September ni som pakhat kumsang ni som pasari khan liang zawo chu naupang din hmunder thonga da thu boy sem sakni in dan ti khailak zonga cheya ruanga thuru ka wangle evidence ati danglam awanga thiam lo chantir ani ve ta boka heta hian liang chu anupui ain puang ani chuan tol thatua pu ani telna chu hli saktiam ani a hewang hian anupui thiam na chu ha hi pin lo soi to ma se an thu tiam an hreche chu anupui kal zong chuan atong ta zia maya amai ro chu January ni som kumsang ni som pariat khan liang chu kumsom pahni chung lung in tang tura achung thu rel sak ve le ni in anupui ain kumsom vela ma achuak theidon ti na anita ani